le hi e for chunga na tlakol ve lo khan nia he achang to in huang hian a hna hi chang hlom to ni chumo voin hi ni sa tharia wa voin hi in rid ni Saturday ni a September ni som ni kwa ni som voin hi September ni exact ni ni hi la dei thi lam ka thei ngil zia mo te ni kwa mo September ni kwa ni a hei na chang hi pon ni sal to ken chuwa ka choi lut lok ti hian lo bal ro in sarun na chang te kha bala hun ani chu ti khan in balanga ka tiang hian in lo balanga ka enkol dan hian step by step hian in lo enkol ro ka sarun par thei lo ti ho kha hei hi ka bal vek don ni ka bal vek anga chuan hei ruah hi ala sur zeu zewa mase asur tam to lo ni chu mo asur tam to lawa ti khan lei pot la nem lai khanin a man chuanin in lei in pot lei te kha in lo ti fai anga hnim hi to na sa thin tuka fura hi chuan in lo ti fai anga in pot lei kha in lo hai phut anga hi ten na chang ho kha ni chu na no te kha chu balangai lawa na chang ho I nok nai ho kha in lo bal vek anga chuan lei kan ti phut anga e sarun kan enkol chho tan ang par turin kan in tin to tan anga ti hian in lo en ve zel anga ka ti dan step by step hian kan ti chho anga nge an lo a step dan in ka lo da chho zel anga video hi thui tak ai chuan ti hian a in dot dan a lo da hian in thun khat chuan in thu thiam zawk in ka sha a chuan chuan ai dot te ka lo da to don ni video hi mo chuan in nakina lei thapek dan te le lei thapek hun in tin nge ti dan tur te ka ron soi de zel anga beginner te tein la omanga saron in kola athen chu expert tak tak to te point ni anga ka video te min lo thlir sak thina ka lo em a thil pakhat ka lo soi lok tu chu hetian ka keima channel te hi chu educational line ang deuh nia thil in zir tir na lampang ania he cake siam te in zir tira tiang kha ni wang hianin ho hi a thalem lo ni chu mo YouTube ah hian lo soi ve mai mai nga mi ti pa hian hetia mi sangkhatin in lo view hian channel pakhat India cheng khat ang hi 1k view a khan ron lut ve ni chu chuanin thupoi mode pakhat chu mi rual ani chuan ads an lo da ve thina fakna hi fakna khanin cheng khat te kan lo hlo ve ni chu mo chuwang chuan ke channel hi chu engti na mani lawa a hlo chung chang kha chuanin anei za thlak zawka view an tam lo phei chuan engma a hlo thei lo ni chu mo ma sengin emi ka channel manga midangina mal somna thi thiam thil te le enge an lo nei ve theina ni chuan ka ta ka hun tlem te tan ka lo spare ve thina chuwang chuan thil pakhat ka lo request do che chu ka channel min ngai na sak tu te ne na hemi faknat an lo da ve sep thin hi khoi takin in thei chuan en kher lo pu in lo da kal ve anga min lo en zo sak ve nga kha et samang khanin hemi YouTube channel ah hianin cheng khat te India cheng khat ang ni chumo te ron lut ve thina kha keima atan chuan atangkai ve ni chumo min tan pui ve theina ni chu ti jong chuan kan soi nge min tan pui thei ve na ni a fakna min lo en zo sak kha chuwang chuan ka lo request do chu fakna tlem te lo an lo da thin kha then chu sei dewa khang kha chu en zo pe om bik lawa atoi ang chi phei kha chu khongai takin min lo skip sak lawa nga min lo en zo sak turin ka lo ngen pa do chewa hei chu ka lo request do cheu ni chumo khan ni khata cheng somte lo lut ve a en tu in om dana zir khan chu ka lo hril fia pa ve cheu ni chu then kha chuan YouTube hi lo thade anga ten lo ngai mai the ma sengin keima line ang hi chu lo hi athalawa internet news reader te ang chu ni la a lo that ve the tho ta ke chu news reader kan ni lawa he insha a sang khat en po har sa em mani kan channel pakhat mo chuwang chuan ni khata hianin achang chuan cheng som pathum te cheng thum lek te lo chang te pom ve ni chu len lo kha chuan fakna min skip khat sak kha chuan engma a om lo chu ka lo sei ve du mai mia min lo hret sakanga min lo khonga yanga fakna te kha in thei chuan min lo skip sak lo hran tur khan min tan pui ve theina ni ti ha lo sei pa ni chu chuan he ti han ka han balanga ka han bal zawanga chu ti hanin a lei hi hai phut le kha ni mai don ta next a chuan khwa hi a ron thal chho tan dona
alei te pawh ron ro leh dawna chuan alei nakina kan hai phut leh anga a rual tlangin tikhan ka tih dan step khan lo ti phut ula in saron te kha na in lo balang a hnah chang ho kha maw hnah chang ho kha in lo bal vek nga hei tihian bal vek tur ani chu in lo bal vek anga chuti chuanin eh hnah chang chakna ei ve tho si ho kha kan lo thian fai dawn ani chu maw kan lo thian fai nga hei tian kina kan thian fai char char phut anga ale hei tihian ka lo pot kolh ta veka hnah kha ka lo bal kolh vek ta ni saron hi tunah hianin hei khuar rawn thal chana par an chak riang ka hria hei hi mi hi hmuhem tihian a rawn chaw no sep sep a hi a par tawhna turah ka ngaia chuan lei tha hi kala pe lo ni chu maw lei tha hi kala pe lo a chuan a hnah kha hnah chang ho hi hei tla thei lo ho kha kan bal ta ni chuanin saron kha a vai chuan bal an ngai lo a a hmaa kha mani ka rawn video hnah tla kolh fur ho ang kha pawh kha an lo chawr vek tawh tunah chuan khang kha chu bal em em pawn la ngai lo la chang lo maw heng hi chu kha fur tluan na bal lo ho tla lo ho ka tih kha nia hei hi nia fura a hnah tla kha a pawih loh na chan chu bal tho an ngaia par tura ka zawng bawlh dawn hianin ka bal kolh vek thin ta ni chuan pawn lama hmani a hnah tla kolh fur ka rawn saw ho kha tunah hian ka rawn entir leh lawk chunga hei an chawr leh teuh tawh maw hnah hi hei hmuhem an chawr thup tawh a saw chuan helai mi pawn a mi te pawh kha an rawn chawr leh teuh tawh anih chu maw hei hi heng hian chawr a hetah hianin a hnah no ho hi chu ka sik dawn lo a hnah chang chang kha kan sik zel anga chuan tikhan in saron kha hnah chang ho kha lo sik ve ula hei heng te pawh hi lei tha pek chuan an par theih tawh mek a ringa chuwang chuanin lei tha pek hi an mamawh tawh khawp mai a vuhin nia hi chuan kala pe hman dawn lo a an hnah tih kolh kha then then kha ka ti kolh tan anga tikhan in saron kha lo ti ve leh phut ula chuan hei heng te pawh hi an par tawh dawn ka hria a chuwang chuanin a hnah chang tih kolh kha pawimawh phawt ani vuhin atan chuan chuan a hnah kha in lo bal anga chuan a next ah chuan lei tha pek dan kan hrilh leh dawn nia tikhan a step khan lo ti ve phut teuh